Vawiin hi ni ruk September 2025 a ni a hello kan zo leh dawn a ni tunah hi kan han chhuak khawm mek a helai hi kan inghak khawm ang a kalkawng hi chu kan ti lang zui tawh lo vang a a hmunah kan tir chhunzawm dawn a ni. Tunah hian hei saman pengah kan awm a Sialhawk ramah an lo thleng dawn tawh a lo zo tur ho an rawn kal ta tan a ni. Tunah hian lo zawhpui hawngtu Madenga DC a intia Khuallianah Tlanmawia a tia hei a date hi inziak sual a ni ruk thlakua 2025 tih turah hian thla sarih tih khan lo ziak a mahse Kan hrethiam tho tur ngai ang tunah khian khi khuallian te an lo chhuk thla dawn. Tunah hian khi khuallian Madenga DC a nia hlo thlawh DC hi ni turah kan ngai a ni hian vawiin lo zawh hi a hawnna a nei dawn a ni. Awle a hawn hmain a hawn hmain thu han sawi lawk te pawh ka duh a. Ih koh thut hi ka tuar viau a nia, rin aiin kha daihlimah te khan lo ding ula a rei phian mai thei a. Thu tam lutuk chu kan sawi lo tur a ngai ila, hei vawiinah keini ang under matric te helai Pu Laldinliana Puia lo zawhna ah hawng tura min han sawm hi a lawmawm ka ti a, ropui ka ti khawp mai a. Amaherawhchu vawiin hi ih Lalpa chawlhni ropui a ni a, chuvang chuan uluk takin kan nun kha kan hmang turah ngai ila. Vawiin ni ah hian he lo zawh hlimawm tak mai kan hmanna ah hian Zu thu mai mai loin hlo te pawh kan chho dawn a ni. Hlo kan chho anga tunah chuan hlo hi an sil duh lutuk a, rai puar pal phei chu kum hnih an an sil awng tawh a ni. Chutiang khawp chuan ih rai rah phei chu a lo na a, chuvang chuan ih kan zaiin a thlawh dan tawk te pawh kha kan thiam a ngai a ni. Kan hai kan hai anga sir sawn dik takin tia kan sawn kual anga tihian vawiinah hian he lo zawh hlim awm tak mai hi tunah kan lo hawng ang ka hawng e. Saw lai sawn phel bawk a hei a hawnna kan nei zo a lo thlawh tak tak hmain dawnfawh ei ho na an han nei hmasa leh lawk a ni. Awle tunah hian. Hei hlo thlawh tak tak hmain dawnfawh kan han ei hmasa a, a pil ka inthlawh siak leh dawn ni, hei intlar put mai a. Awle! A nalh ve kha chu. Then chu lungtu lungtum vawm thlak ang vel te a ni. A kal chak lutuk a a um pha hman lo tlat camera en ti hian a thlawh tu ho khan an lan chuan a tha ngai teh. So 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 a a ral leh lo kai tlat kha chu luai te luai te a tla daih tawh a tla daih tawh inkawk rei lutuk. Tunah hian an zu dawn ta hei helai hi lu a nia. Awle tikhan kan zo leh ta a. He thlam chhung lamah kan chawl lut thei nghal a, he kan hmuh ang hian hei hi talh khuang a ni a, hei hi thlan vawng kung ker a ni. He tangkai em em a, lo kan han feh hian thlen veleh kan han vuah a, kan thleng tih ri te kan hriat tir a, chhun chaw fak dawnah chaw fak a hun e tiin hriat nan kan han ti leh a, haw dawnah ban a hun tawh e haw hun tawh e tiin kan vaw thin a ni. Chu chu kan sawi lang tel zawk a. Enge vawiin lo zawh kan sai tur enge le. Hei eng sang e? Uisa a nia. A tui ve khawp in kan ring. Hei uisa nen vawiin chu lo lo kan zo a. Ka chawk suah suang e. Tikhan lo lo thlawh chu kan zo ta tunah hian helai hian lak sang a awm a. Hei tam tak chuan tunlai mi chuan kan hre tawh mang awm lo ve. A sia te pawh kan lo awm ang a. Lak sang hi hei maimawm in a kua a ril a zam hnan a chhunga amah zu awmna ang chi a ni ta a ni. Hmanlai chuan nula leh tlangval han intihhlim nan ai en chhin nan te an hmang a ni. Lak sang khan han pawt chhuak a, a ngo deuh leh ngo deuh lo te kha a lo awm a, chumi chu an nupui pasal inzawn hmuh dan tur a hrilh e an tia, an hlimpui thin khawp mai a, chu chu kan en dawn a ni tunah hian khulai deuh khuan a awm a, kan pan thla ang. Helai hian a awm a. Hei hi a lak in maw? Hitin latin an herh an herh deuh ta, herh chunga ti pawh chu a ngai ta. A lak dan kha engtin maw han sawi tha leh tel e. A lak a lak dan kha han sawi tha leh lawk la, an la chiang ang. A lak dan maw? An an tih dan berah chuan tian tian ti ta. Hemi thing hnuai hian a awm thin ni maw? Heta hi ni ta herh deuh ne ne a lak loh chuan a chhum mai a chu a lak dan chu ni mai ve chuan a chhum duh khawp a kan nula hian a la dawn a ni a hmu tha dawn nge dawn lo kan en ang he lak sang kan han tih hi hei hetiang thing tan chhan deuh hian a thing ah hian a ril hi a zam bet chho thin ta hei hemi hi thing ah hian. A inzam chho a hemi hi pawh chhuah tur a ni ta a ni tikhuan lak sang tunlai chuan hre mang kan awm tawh lo mai thei a tunah hian pawt chhin ang dim thei ang ber a pawh ngai a. Tiang ka herh dawn tiraw? Herh deuh mai ni a. Herh fip dawn tan chu tlem te. Amah kha fip ve deuh ang thang hrui chhuah ang deuh. Rawh aw. A tang tlat em. A fan zel hei. La herh fip leh rawh le. Hei pawh chhuah uluk khu ngai khawp a lak sang. A chhuak ve zel a nia. Umm pui pasal tur a ngo dawn nge dawn lo tih te. Awhaw. A chhum daih. A chhum a mi. Chhum a mi khu khu. A chhum a ni a lo kher thin. He chhum lo khu. A chhum lo e khu khu le. Aw kha kha lak. A ngo nge ngo lo le khu. A ngo ui a ngo. I kut ah khan dah rawh kha tak khat khan comment ve le. Khaw maw. Khu a ngo e. E hei a har vang tha dawn em um e pasal a ngo lampang har vang tha nel nawl a nei dawn ni ani chuan hei pawt chhuak fuh hle mai a dum deuh tlat pawt chhuak te hi an awm thin a chep peih mang lo te an awm a hei chu tlan chhe nghal char char a ni lak sang a ni a kha kha. Maimawm nen a in ang. Aw maimawm chi khat a ni e. Awle kha kha kan rawn ti lang tel leh zawk a ni. Awle aw tunah sawn chaw saw lai sawn hei a nei tupa hian Pupuia a nia a kan sawi tel lawk peng a nei tupa hi kha kan channel kan dah naupang ehh mathematics a chhinchhiahna tha zet mai kha mi pa kha a nia a sanga pa a ni a lo pawh hi nei tha a ni hian a nei tha tih thin a sawhthing pawh a ngah leh dawn a ni chuan buh Nghapui mai an tia, buh rai an tia, a tul zum te an tia, chuan buh rawn vui hma a insiam chhoh dan ang kha kan han ti lang tel duh a. Tunlaiah hre lo tam tak kan awm tawh dawn avangin han dah that pah te pawh kan duh a, min han hrilhfiah lawk sela chang e. Hawi lai tak kha nge nia a buh nghapui mai kan han tih thin a kha. Hei hi hei hi buh nghapui mai an tih ber chu tiang hi a ni ta. Ih buh a rai hma a tul zum dawn lai hian ih. A khawi lai tak kha nge a nghapui mai. Helai tak hi hei helai tak hi nghapui sangha mai angin hetah an intlar ta a chu chu nghapui mai an tih lai tak chu a ni ta. A tul zum hma deuh a ih rawn awm ve thin a nia. Chu chu nghapui mai buh a nghapui mai tawh e. An ti thin a kan pi leh pu te chuan chu chu a hrilhfiah dan a ni. Chuan a nghapui mei zawh chuan a rawn rai dawn a. Zawh chuan a rai thin a. Hei hi a rai tan tir a nia hei. A hnah hi helai indawt ta ni chin ami ai khan hei a inpelh sawlh ta. Ta tang hian a rawn rai chho ta hei tah hian hi a rawn puar ta nu nau pai ang deuh hian Tian tan a rawn sei zel a, tah hian tin tlang a rawn nei ta, hetan a rawn vui chhuak dawn a ni tih hian. Khulai rai khuan a buh vui kha a rawn siam tan thin a ni maw? Hetah hian ta tang hian a buh vui a rawn chhuak a ni. Tha hle mai, kha kha hre lo tam tak kha kan awm dawn a, kan han ti lang tel duh hrim hrim a, an kal zel ang. Hei piah deuhah hian kan han thlir leh ang a, helai thingkungah hian hemi thingkung beh chhan hian um te awm pawng te kan ching thin a ni. Tuna kan hmuh tak hi chu um a ni ta. Khiarah a la sen ang reng a tlem a lian deuh tawh te pawh a awm a. Han en chian deuh hram kan tum ang a, um hi kan sawi fiang a. Hmanlai chuan kan tui chawina a nia, fen thlir kan tia tui no ah pawh kan hmang bawk a. Ih tui thawl ah pawh kan hmang bawk a ni. Chuan tunlai a miten kan hriat thiam dan tur chuan kan bucket kan plastic ang deuh hi ni ve ang chu. Chutiang chu nia. Eh saum bur a hmang ta lawp lawp te pawh kan awm bawk a, khatiang khan um hi a tangkai em em a, Mizo nunah hian thil tangkai tak a ni a, heng hi khawvel changkanna ina ah a rawn thuai pil tel zingah a tel ang tih a hlawm a thian kan han dah tha tel duh ta a ni. Ih kan Mizo nun phung a bet tlat kan Mizo nuna thil pawimawh em em a ni a, kan han en chiang ang. Hnai deuh hian kan lang a, hei a rah hi hei chu la sen te nel nel khawp mai hei kan hrethiam ang a um. A pian hi chu a dik a dik nghal em em mai a ni tikhian hei te a rawn lian ang a helai vel bawr ang te khan a rawn rek kuah a khatiang khan hei chu rah sen hei helamah hian tlem a rah lian deuh tawh awm a han zoom chhin lawk ang e khilai khian a uai nawl nawl mai a um a nia pawimawh khawp mai tui thawl. A nia chuan fen thlirah te pawh kan hmang thin kan tih kha hei hi a kung leh a a lo rah thar chhuah dan a ni. Par vul chak mai a hei buh hring hnuaiah sappui te derhken te a nia vawiin chuan derhken kan hmu chiah lo va sappui par a ni heng phawlhepin zu a bawm a khilai pawh hian a awm a mawi khawp mai tam deuh pawh ngai lo hetia buh a lo pawlh hian. A mawi em em mai a ni hei teh lek pawh hian chuan he lamah hian kan hawi phei leh hret anga par eng chi dawl nen lo inchawi leh khawp mai hei pawh a mawi mawi khawp mai. Awmpawng lo zam chho thluai mai khi a rah pawh rah nul nul tawh hlawm a ni. Awmpawng te pawh hi tangkai em em a nawh fe awmpawng kungah nawh fe rah thin an tia a rah hi. Nawh fe ah kan hmang thin a hei. Kiu chen dawn tawng khat fit khat leh chanve vel te fit khat vel bawr ah a hrisel dan a zir te pawh niang chutiang chuan a awm thluah thin a. Tihian hei helai pawhin a rah chho thluah mai. Then chu thingkung thlawp deuh te awm avangin a hmuh hleih thei lova awm pawng a ni a. Thingkung a zam thin a nia a tha em em a ni. A tangkai a nawh fe ah kan hmang thin a, inbualna hnung mahni a han innawh mai nan te pawhin a tha em em ringawt mai a ni, kan han ti lang tel leh a ni e. La kim lo deuh. Tunah hian chaw ei dawn a mawia chu thlamah khian siam bawk a. Lalpa vawiinah hei keini thian ho te chu hetah lo zoin ramhnuaiah tunah chaw kan ei dawn mek a ni a, kan ei leh in te Lalpa nangin mal min sawmna cha a kan thlarau leh kan tur chang mai thei mahse Lalpa nangin mal min sawm tak chuan kan taksa tan kan thlarau tan a ni engkim a buaina awm thei lakah te nangina min venga min awm pui zel tur chuan i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista kan thianghlim ka rawn ti. Puar leh ta e kan puar leh ta pengpawng e lo zawh lo zawh pui a date kha banner ah khan ziak dik lo a hei chu dik ta a tikhan chaw kan ei zawva kawngpuiah lam hnih khat chu an bei chho leh dawn ni awm tak a ni hei an puar ta peng pawng bawk a puar hlawm khawp mai tawh lam zai kan rel chho anga kawngpui lamah kan thlir chhunzawm leh ang a inseng fel anga lam chhuak chhunga kawngpui lam kan thlir chhunzawm leh dawn a ni hei kan inghak khawm a. Umm tikhan kan thleng kim lehkha ta a tah hian lau an thai leh lawk ang chu kan duh tawk tawh ang rei viau lo Sialhawk ah tah hian hei zin vei vak te tan pawh an insil daih sawng sawng na tur hmun nuam tak awm a ni.